story toy te han soi ve ram kan dua ka hriat dan dik lo pal om chunin milo hra thiam ulangin hela hi mei te mi na azia a thuk po siam lem lo ania ka mangai reng che ti hla hi bial nu mangai deuh mai anei ve a chu bial nu nen chuanin anin hawa anin ti thiam lo mai a anin ti thiam lo anin ho lai chuanin anin biak lo lai khanin KS nen KS ti to mai moi lo em lo su KS nen kha an che sual hlau mai a ama kha ta chuanin condom lo mang lo ni karinga ama kha HIV positive pha ta a chuanin anuwa abial nu nen khan anin be thale a anin ni thale a ta khanin khami abial nu ta na a la phua kha ni a ka kiang mai na nge nang mangai wang hian maria ka doral ka be chu phal mai ro ithiang hlim na tur inun khonom na tur ani do